Vawiin riat thla 12 2025 ni hian ka pa thlan kan hai a ka pa ruh hi laka thlan mual thar lama ka nu thlana phum kan tum a vawiin ah hian mi 22 thlan hai tute kan awm a ni hei a lawmawm khawp mai u leh nau te an rawn thawk tha khawp mai a hei ka pa thlan a ruh te la chhuak a ka nu thlanah thlan khat a a lung han phun te kha kan han duh deuh va u leh nau te kan han sawm a nih hi hei eh a hmeichhe lam pawh an rawn thleng ve a nih hi helai kan lo kal lawk ang e helai hi hei he thlan pawh an tha lai an tha lai ho hle mai e aw hei. A tupa muana umm a lai ve a ni hei liana hi in nghak tu in pui nghak tu nia ani ruahman a hnuaiah te hian kan han bei a nih hi thlan mawi deuhin a siam a ni he lama te pawh hi awm an awm a. Saw te saw a tih zia khawp mai hei thlan thlan hai te hi rin aiin a hahthlak a amaherawh chu 22 aw ziak ziak. Hai mek a ni chingkhat ni phawt sela a tha ang e vawiin riak thla 12 2025 December ni riak ni tih na nih chu ka nu thlan lamah ka pa ruh hi. Phum kan tum a ni. Awle khat chin kha ni rih phawt mai teh se. Mi 22 helamah kan awm a in lamah insiam te tin khutah ka nu thlan lama lo thawk pawl an awm bawk tih kha kan report ve hrim hrim a ni. Ka nu thlan lam lo buatsaih tu mi pali panga vel an awm bawk a ni. Awle khat chin kha ni mai teh se rih na. Hei ka pa a ruh kum 20 a liam tawh a hei vawinia ka pa ruh hi ka nu thlanah phum kan tum a tichuan hei then rual u leh naute nen sam khuih te hei heng ho hi. Thawmhnaw a ni a hei kum 20 liam tawhah pawh a thawmhnaw kan phum tel pawh ti hian a la awm thei ti hian hei la phawrh tha khawp mai a kawr hak vel te pawh hei hi a tuamna te kha a ni a tichuan hei a kawr a jacket te umm. Aw khati kha ni mai se hei a pheikhawk kan phum tel ho te pawh kum 20 a liam tawh a mahse hei aw hei hi a hak na a ni aw hei hi a hak na amah tuamtu a hak ka kha ni ta a ni hei hi. A pawl a hi maw ama hak lai a ni a hei a kekawr te a hak lai pawh tih hi a la ni. Umm a mawza te thawmhnaw kan lo en lo aw hei heng hi ni eh umm hei. Aw khati chin kha ni mai teh se hei a thawmhnaw vel pawh lo la tha khawp mai a hak lai ngei pawh a hak lai ngei pawn a la tuam. Awle awle tawk mai rawh se aw awle. Kawr lum eng kha chu a ha lo maw le Ama taksa hak hei hi maw a kawr zuai ber a taksa tuam tu kha ni hi. Ka kal dawn kei chu aw lo phei ve e aw thei e a ni kha. A keng thla var hruai in a keng. Tunah hian kan hmang leh dawn a veng chhak lama local chairman upa Diva Lena an tih chaina in hun in hman tak dawn a ni aw le a ti chin kha ni mai sela a awm e. Le tawngtai hmain nge hei mihring hi kan inthlah chhuah huamin thil kan ti a chuan Josepha pawh kha ah a fate hnenah khan ka ruh ro hi la ula nakinah chuan min thlah tu te ramah in pum dawn nia a tia ka then khan. Hmangaihtute bula awm te hi an duh a, chutiang in ni pawh hmangaih ber bula dah hi chu hi lawm awm e. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu he leilungah hian kum hlun turin min ruat lo va. Tichuan Lalpa kan Pathian kan nun te thlak danglam turin thihna kan tem hmasak te ngai thin a ni. Kan hmangaih pawh ni sela Lalpa kan Pathian chu chu kan hma bak a nia vangin hei vawiinah pawh hian kum 2005 a kan lo thlah liam tawh ngai em em chunga kan thlah liam tawh pu lai hmuna a ruh lo te lahin a hmangaih tak mai a thiannu bulah kan han dah dawn a ni a. Aw Lalpa, mihring lam danah chuan kan tih theih tawk a ni e. Pawh ni se Lalpa kan Pathian atu leh fa ten an tih theih tawk hmangaih nan lan tirin angin i lo hriatpui kan duh a. Tichuan Lalpa kan Pathian chu chauh ni lovin thaw lehna nghakin Lalpa kan Pathian tunah hian he leilungah an lo mu leh dawn ta e. Lalpa thaw leh nia chuan hlim takin kan lei tawk awm dawn a ni tih hria a. Chu minun zawk chu Lalpa kan Pathian kan thlir a, nangmah ram thleng tur a helai hmuna lo kal khawm te pawh i kan inbuatsaih theih nan vawiina kan hun hman hi nangin hriat reng tlakah min pawm sak ang che. Kan sual te min ngaidam la Lal Isu i hming kan rawn dil e. Amen. Khan hna hi la tam deuh chiah kan chhin mai dawn nia. Nia. Ka kha chu tikhanin e. Hei khi kan dah lawk a maw? A chungah hian block hi kan chhin dawn chu kan PCC hman dawn a ni. Tichuan a chim tawh lovang a tiraw? Tunin maw? Tihian block hian kan chhin dawn ta. A chhah tha dawn tuk ka PC. A khawng dawn lutuk khawng dawn lutuk. Hemi khat aw hemi khat hianin cement kha a awm dawn ania maw a khawng dawn lutuk a inkar a zau chuang lo a khawng hneh dawn lutuk. Chawh tur te pawh a lo awm a ropui chawh tur kha lo eng lo teh lo ruah hman rawh tih vek a ngai ang eng nge bang a awm kha chawh belh a ngai ang chawh belh a ngai ang khawnge aw e khu la khu thin. Tuna hei maw hniam dawn na a khawng tlat tawh dawn lo Kha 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 mi khat kha lo la leh lawk teh phawt in mama lung kha la nghet viau lo a kha kha nem chi vak lo. Leina ei chhiat mai leh tawih ral mai kha kan la ui ve deuh sia tikha chuan lei pawn a ei chhe dawn lo ta. A sah thei lawm leng loh pawn a Aw e an hriat leh kan hmuh angin vawiin hian an pu ruang te hai chhuakin chutiang chuan a pi thlan lamah dahna hun kan hmang a hei vawiin tunah hian chawhlui te an buatsaih a ah chhungkhat leina thenrual tha te pawh ka insawm vek thei lo a a thlan hai leh a vur leh khut lampanga mistiri hna te min thawh sak tu te leh tilaiah ei min siam sak tu te nen chawhlui te hming chauhin ih an hah em mai a an buatsaih a ni a bua vang te pawh ka insawm vek seng lo a a inhriat tir vek seng lo a a inhriat thiam hram hram te pawh lehlamah a ngai a ni vawinia min puitu te helai hmuna hna tul tak kara rawn thawk chhuak tu te chungah lawmthu an sawi tak meuh meuh a tunah hian chaw an ei mek a ni. Bar lian a si lai naute hi kan lo en ang aw bar leh tunge bar lian ber kan lo en ang le le aw aw taiin a bar dawn e aw hei aw tunge bar lian ber aw bar dawn e aw lian hre khawp mai tunah ai lianin aw chhantein aw haw chhantei ni em kha e ni lo maw aw haw engtin nge bar len thei a e tunah taiin a bar ve thung na eng a ti nge. Eee a la lem lo nia lem phawt se la chuan a bar dawn nakinah t v ah kan en dawn nia aw eee a bar lian dawn asin umm awi le an mampuia chu bar lian khawp mai eee Gabriel-a pawh hei bar lian khawp mai. Đi đi cái chỗ đó. À, hey, mặc vào. Battery pawh tunge mai dawh kep ni hei hei te te pawh alo patu nia a a a hle mai. Helamah hian Hei hi tlangval tlangval lo ni hi kha tlangval lian dawn em khawngaih u. Hei ang pui pawh tunge dawh kep dawn ni tunge dawh kep dawn ni a hlim duai mai lawm le. Dawh kep nghal zel tur he arsa e khan a hei bati pawh hi hemi a tum khawp mai. A hlim duai mai lawm. Mizo tuinu a nia vawiin a rawn thleng phei ve thei a hei rawn khawm kim vek lo mahse pasal a naute a hmel kan hmu a an lawm viau mai e an pa in a lo phei a kan va hmu ve lo ve a kal lo nia kan va hmu lo ve a nih chu ni lo lama a nih chu ngaih pawimawh na a lo neih vang. E kukula khuan a rawn ka hmu ka hria. E puar deuh in ei tlang a. Hei fatu leader ania kan la hnai deuh nge. Hei. Heta ke ka pa. Duhtawk phawt ila kan ei ve nge. Hei te te ni.